Alright guys, bench press emo pushing exercise reng kan ti hian bar kan von hian kan kut rek kan ban rek hi a in thlep tur ani lova chuan hei hi da ngil ula in kut pong laia knuckles kan ti khan ceiling van lam a kok chat tur ani eng tik lai po in chuan a bar hi in kut pha lai taka ni lowin in kut zung pui ru zone he mi ru pong laia hian aron om tur ani chuti abokin tricep push down hian ektik lai ma in iban rekha ai in thep tur ani lo chuan nil takin dala ektik lai po in a hnuaya emo a chunga hian angil reng tur ani achan chu pushing motion reng kan ti ni chuanin kan ban rekhi ai in thep lat ani chuan injury omna chance asang emema chuan kan power zong kan pek chuan pheilo pha thin ani katikhan I chest le tricep chu low lian sot anga I bench po up pop mem fitness exercise la chungchanga thruan tak I lo don reng the an min lo follow ver ngei don nia